Awle thlirtute chibai theuh ule. Vawiin hi January 26 a ni a, Republic Day a ni a, office chawlh ni a ni a, Lammual lamah hun te an hmang a, amaherawh chu kan veng chhung tana thil pawimawh nia kan hriat avangin yma in hnatlang a ko a, thlanmual thar tifai vel turin hei kan inbuatsaih a ni a, vawiin hian hnatlang pui kan ko a ni. Chhung tin atangin a thei thei thawk chhuak turin kan inbuatsaih a, umm tunah hian hei thlanmual lam kan pan dawn a ni. Kan hnatlana te thla ka rawn la dawn a tikhan i lo en theuh dawn nia. Awle kan chhuk thla ang tin hridai kawn lam kan pan thla a a hmun la hre chiang lo tan kalkawng te pawh hian a hriat theih dawn a ni hian Presbyterian biakin lamah kan tlan phei a kan tlang zel dawn a ni tichuanin umm a kawng kha rawn chhui zel ula video hi a sei deuh hlek dawn avangin a tawp thlengin min lo en chak dawn a ni aw umm heng laiah bona tur a la awm lo va. Tiang uaime ina hnatlang a koh ni khuah te a kan tel ve mai hianin thenawm khawveng te an inhmelhriatna tha kha lo ni zel a uaime hmalakna kan ngaih pawimawh hi kan tih tur te pawh a ni awm e veng chhung mi ten uaime hi min thlaikhawm tu leh kan inthlunzawmna tha ber kha a ni mai bawk si a chuvang chuan kan ngaih pawimawh dan hi tha awm e. Hei tlang nuam veng thar pawn lo hna tlang a nih hi. Tlang nuam veng thar veng chhung hna tlang e khai hei an bei tha lutuk. E fai vuk dawn a nih hi a nuam sat dawn a nih hi hei. Veng thar branch an ti tha hle mai. Hei ni chu hetah hian kan peng tha dawn a ni. Aw helai hi tlang nuam field peng kha a ni a field chhakah kan awm mai ta a. Tlanna kawng hi heti hi nia a khuk te pawh a khu deuh ram ram a a vai vut ang reng riau mai a. Hei kawng thlang lampang hi Saizahawla section te an la ni vek a ni. Helam veng hian dam tha em? In hna tlang ve dawn lo mi? Helam veng kan khilam veng kan ni mi. Ni e, pan ni ah fi kan khawn zo chauh kha a va buai thlak aw. Khawi lam. Um. Aw thlanmual thar. Um. A hawng tu tur hei pup. Aw. Kan lut thei dawn chiah e. Um. Tlangnuam West Thlanmual tih lo in tar anga hei hi Tlangnuam Thlanmual panna tur a ni. Henglai vel hi chu hei cement RCC nge PCC zawk ni in an lo bei phei vek tawh a a hmun kan thleng tep e a nuam dawn hle mai. Ka thleng tlai deuh hlek a, kan hmaah hian mi eng emaw zat an lo kal tawh a, eee lirthei pawh a awm khup tawh mai a, hei eee khai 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 a nuam dawn lutuk saw umm helai an lo duty a e ngawt lawk a pu ram eng ah te pawh a rawn thleng a nih hi bye bye rawh le umm kan tlan thla e. He pu Mawite te pawh an lo kal tawh a nih hi. Eee nuam ruih ruih lutuk ringawt hei kan hruai lut an hman lo la char char a kawngpui te pawh. E kan kim dawn e aw pip te pawh an awm. An lo thawk sup sup tawh a nih hi keini hi kan va tlai ve aw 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 hei fak mawi a aw. Aw hei pu Samua te pu Nunhlima te ho hmanrua an lo thawm tha vel a ni thenin an thawk mawlh mawlh tawh a ni pawn hmanrua te an hmang si khaw zo tawh a ni maithei a ni hei umm tihian mipa lamin lai kawng chhak hian an bawh chho a. Vat eng duai mai a hei an hotute Kuma Sangpuia te. Umm eng nge nin buaipui ni an phar nasa mai a. Nuam dawn viau mai. Hei ni hi a kang tha ang reng zek mai a lum te pawh a lum dawn a hei hi kan mipa ho pawh an bei nasa mai a an chau hma ang tih chu a hlauhawm khawp mai hei bei siah siah mai heti lamah an han kal kual leh a umm tang ro te an han hlawih zawt zawt a pu Mawitea te. Ngaw khain a nuam dawn khawp mai. Aw helai hian thlan an lai a thlan phur hi laisa khat kan la nei a vawiin kan laih belh leh dawn bawk a ni a thenin thlan la a a thenin thlan laih dan tur an buaipui a thenin an lai bawk a a thenin an kawk kual bawk a chutiang vel chu kan ni e vawiin hi. Office chawlh a ni a Republic Day January 26 niin thawhtan ni a ni a hei kan thawk chhuak bawk an tha khawp mai tin a kan thlir tawh mipa lampang khan nia hei aw helai hi thlanmual thlen dawn phei vel kha a nia kawng hi hei vaivut leivung hnawl kan tih ang chi khan a hnawh tlat mai kawng chhuat pawh lang hlei thei lo in a lo awm a tiang vel hi kan thian fai dawn a ni hei kan president Pu Zorama ho in an lo bei vel a a Pu David a pawh te la nih hi hei kan D_S_A hruaitu Pu Para te pawh tiang bawk in umm heti lampang hi ei siamna lampang a ni ve thung a ehh hei nu kan nula te leh kuelkea te ho vel an ni an buai hle mai nula awm awmi te an nia tichuan heti lamah nu ho an lo sam fai ve bawk a. An ni hi tuthlawh hmang lo chi chempui hmang chi ho an ni tichuan hetah hmun phiat an ni ve thung a hei kalkawng an lo phiat fai a hna chi hrang hrang kan thawk a kan hma hi a inang lo tlang khawp mai a amaherawhchu mahni hma zawnah an buai tlang viau hlawm a ni. Lai an hnim rawn paih thlak te ni vel a tichuan thu ti lamah khuan then an bung bawk a kan in zar phat nasa hle mai nuam dawn e. Pu George te pawn a lo lawn sang khawp mai khi dak hian Pu la hriat dik ate. Aw. Hnatlang tur a rawn thlen belh zel a aw aw Rinpuia te an tlai chhe chuang lo tlai a tlai a pawi lo tlai a pawi lo hnatlan hnatlan lo kha pawi ber zawk umm hei hmuaki te pawh e dam veng lam atangin umm a rawn thleng zel e. Then chu hei an lo hah deuh tawh te pawh a ni maithei an lo thu chawl a e ka rin loh deuh deuh ka hmu chauh a a lawmawm hle mai patling hetianga yma hmalakna a inrawn che chhuak hi a lawmawm hle mai a he pu Apuia te pu Ramsanga te chu kan adviser te an lo ni ta he pu Hualzika te maw. Hei nang ni ang te aw umm he pu zawn rem ruat a te pawh office chawlh ni ah umm a rawn phe a rawn phe zung zung mai a umm tilai khi pu Jim a te pu Mawi te a te leh tlangval Daniel a te an ni. Pu Zai mi chau tawh maw? File te in ha tawh mi? Chawl ve lawk. Ha tlang Mizo tlangval tawng kam thin vang e aw. An lo vai an lo vai var vek tawh mai kan thlen thlak ve hmain. Tlang nuam tlangval tlawm ngai deuh deuh tuan tha deuh deuh an lo che a. He lamah hian Mosa ho in a va khir duam ve a hau tak em a hau tak em tak Nasa vel deuh min lo la rawh aw. Nem ber angin min lan tir rawh. Nia. He kan officer ho an awm khawm a ni hi. In va zawm ve. Mahse YMA ah chuan officer e sar lo e lampang khan zawng lo aw. An lu mum mai kan ni. Aw hetah chuan hei tak hi nia a mizo na thin a. An mahni hna lamah officer khan in chho luah hlawm mahse la kan hruaitu te. Thu an zai an ngai vek mai a ni. Tlangval tluanga kha a chau tawh em? Chau lo ve, awle. Thleng chiah lo an ti. Tlangval thenkhat in thlan an lo lai mek bawk a, tichuan hei hi an nia hei kan phum kan vui lian tak Pu Jamthang M Guite ani kum 103 mi a ni. Hei hi Tlangnuam thlan mual thar a kan phum hmasak ber a ni ta a ni. Heti hian kan chhinchhiah reng mai dawn a ni Tlangnuam. Chhiar dan phei chuan kum 400 a tling. Ni e kum za. 122 a piang a nia hnih rukah a thi a maw? Thlali emawniin kum 400 tling lo a Mizo kum chhiarah chuanin a tling a ni kum 400 hi maw. Ih tunlaiah a champha thleng kher kher lo kha chuan he tlangval tlawmngai thlan lai te aw an lo lai lawk a heng kha tlang an ni a pesa i lut ve tawh em pesa i lut lut tir ve hrim hrim ru. Than lai a ni ve dawn lam chuan. Ama laih ka lo an dara. Vel mek pakhat chuan. Nge. Vel mek a. Aw. Hla sawt thei lo. A khel neuh neuh a. Aw. Um hei mahni kan laih tawh sa kha an rawn thual an rawn mam leh vel a ni hi tak tak a na. Ka pe mai ru ni ti ni kha. A ngaihna awm lo. Hei tlangval kal ding lian a ni arm wrestler national gold medalist tawh hei tiang hi tlangval chhuan awm tak tak kha kan nei a ni tlang nuam hian maw an fak awm thin a ni heti lamah hian nu ho an lo awm ve a hetia nu ho min rawn hnatlan pui an rawn hnatlan ve hian. Khawtlang a nihna hi a lang thin uai mai hian khawtlang a huap zawh zia a lang thin a ni. Hei pi zo siami te pawh aw an hah tawh aniang hian bei fai zau tawh khawp mai a. Aw khu ti lamah khuan hnathawk lai hi thlalak kan an chak deuh hlek thin a chawl lai lak tak hi chu a mualpho thlak deuh thin a. Aw in ha tawh em hei aw hmalai chawlh um hei hian a bei thiam khawp mai thut sawp nuai mai a maw a ni lo lo te thut ang e aw a hlauhawm ang e tak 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 a na hmeichhe tan hian a hlauhawm leh zual pi siam hi men hle mai a a hram reuh lutuk hei thlan mual thar hetia kan han hna tan so so in kan thlan mual thar kan dai dar ve na te pawh ania a tha ve hrim hrim bawk a neitu kan nih na atana tha kan han thawh tlan hi thil hlu tak mai a ni pinu bui pawh kul vel ang reng khawp mai a. Umm lo kul vak nang e helai hi a veng deuh hlek hian in awm hrang thin aw veng thlang hnu ho an lo awm khawm deuh ni hi mahse tha uai em e a chuan hei Roman Catholic e Catholic lo e lampang hai tawh lo ti khan a veng in thurual mai thei ta lai te kha umm hei ba biak te pawh ti hian tiraw ti hian kohhran hrang hrang te khan tha kan thawk ho thei a chu chu a nuam duh lawm uai mai chu veina. He lama mipa man ho an lo awm khawm a puring te hungin ehe puram eng a ha tawh em? I inti palh hlauh ang aw fimkhur takin aw. E tain pu cross te. Aw. Pu Dennis a hoin. Muai. Tui a. Tui ak e. Hlai Pu Dennis hian a zuah a, a hmai a ni lo, a zuah. Tlangval muan te a, aw tlangval ka ti leh thin a, tlangval tih hi nge tha anga dik lo, engti zawng engtia ko tur nge kha title tak kha hriatthiam har ta thin a ni. Sawi teh, a enga pawh. Aw. Mei bul a man dawn lawm le. Hei hi engtia sawi tur nge tlangval ka ti dawn nge. Sawi ve rawh kha tak kha. Muante. Aw pathawi senior. Ti zet a. Um amai alo mal tlat a helai hian. Thlanmual Samfai hna tlangin Samfai hna tlangin hei thlansa phul kaiin lo thawk ve a aaa khawtlangah hianin thei ang tawk tawk a inhnim phum hi tum ve tlat a ni Uchang a man thiam a ni um in ha tawh em in ha tawh em in ha tawh em e hei chu pek a ni maw va lawn sang ve. La rawh tluang a nal reuh lutuk i awmna vel kha maw a nawm hmel a ni mai lo te hi heti hi chuan a nuam a ni nisa uar hnuaiah daihlim kan rawn bel thei maw. In ha tawh em? Ha lo ve. A khaw ro riau mai a tak takin a heng lai vel hi. Khawi lam maw? A a a kuma lawm a te maw? Aw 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 in lang e. He lamah naupang a tleirawl ho a lo ho a. Um. Hey. Hei a mawi te kan media sub committee lampang hruaitu te an nia an thla lak sak an ngai tlat mai hi chu eng emaw zawnga ngaihtuah chuanin thil fel lo a awm a ni. Umm. Hei tlangval si tluang ate. Um in ha tawh em? A a in hma chu a khir tha ve hle mai maw. Ele sa lo kha i kaihhuai vel a vawn chu. Um. A nuam vek a nia heng lai hi maw kan hna tlanna hmun hi heti lamah hian kan hmeichhia ten kawng an lo phiat fai sauh sauh mai bawk a hei nula nula pi ruati te aw nula senior zawng lai umm. E an intuam hneh ang reng bawk sia tunge an nih pawh ka hre hlei thei lo hriat loh chhing khual la nu ang vel an ni e umm Kan zo chu ni mai lo mi le ha. Ni deuh mai. Kan ti chin zel chu. Ti chin zel chu. Kan zo ani mai. Um. Ti leh ro. Um. Thingkung a hming a. A ni lo tin kha a dik tho aw thang thleng lo zawk sahdal a lo kam hei tha reuh lutuk a awmzia chu sahdal hi ti hian aw ram ar te ram parva te vari haw te pawh nen chu a remchang chang sava sava ihh ram tla lai awhna tur a siam a nia hei hi. Helai chhuk thla hi a zang si a tep chho awm iniang hei hi hei hi a kham aw zang si ve ve ang hei a valh a ni ta hei a hrui hei thang hrui kal chho a hei a ngul a kur pawp mai a hei hi an theuna sadai an theuna ang ve kha a ni ta tikhian sava hi a kal phei anga a nghawngah a inpal anga hei rap tlang a a per anga a awk mai dawn a ni umm. Ram ar kan a haw. Ram ar a haw. Beisei ranin hei thang a kam a nih hi. Hei a kam tupa. Zu hlat hlat mai. Tia har fim lai kan han chang fuh hlauh thei chuan. Aw hei thlanmual kalkawng thlanmual kalkawng a nia hei kan president Pu Zorama Pu Zoram Mawia hoin Pu David a secretary te nen an lo va bei a hetlai an hna hela an hna rum khawp mai lampang chu hei pu lui lui mai bawk sia ha aw pu para kan GSA hruaitu te an nia aw Hei Pu Zorama a hair style a sam zawng rawng zawng a inthlak vek tawh. Tlangval PC a tlangval tih hi a lawmawm nge lawmawm loh tlangval lawng kan ni a hei aw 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 PC a te hetiang UAM hian tlangah phur tak tak an rawn thawk chhuak tih thin hi kan khawtlang mawina a ni. Tlang kawng pawh a phiat fai thin. Kawng dung phiat fai tawh. Um kan tha hnem ang reng a lawm awm khawp mai um he puma a hlim a ania an bei e lawk tha khawp mai chhuah dur hmang thang zek ani hi hmuhnawm thamin a pai thei tlat mai ni chu hei a khu rum rum a um Kan LC chairman Pu Kumarina pawh hna tanna a rawn kal ve a an buai thei zak zak khawp mai hei thu vak ei lak lo. Tlangval rinawm an refreshment committee lam atangin ei tur a rawn sem a frooti hei frooti te kan dawng a ni umm hei Taitasena section leader tlangval dika rawn che. A rawn kal tlai deuh na a rawn chen a nghal viau mai hmm a hah hma chhawr deuh ve chhawr deuh hlek chu ngai dawn ni hah tak tak hma maw aw hei tlangval zual te ten lawmkima nen. Thingpui a rawn dah ve leh bawk a helai helai thawk ho chuan rawn duat vel khawp mai aw PC an PC an a thi dawn e a pro awm zawk maw tunge nangai pro chu maw Aw server server thli thang tlangval rual saw lampang ami an rawn thawk phei a an rawn thawk phei a hei e helai chu kan kan phek phel en thla vat thei dawn e mahsela An theh thlai khut khu lui lui zel mai ni heng vel hi. Kan hna ni. Chuti maw? E, ka lo thiar tel lo cheu a, 36 vel turah kan ngai ngawt a helai awm vel hi. Kan than hem ta hle mai. Um. E saw kan MLA pawh rawn thleng e. Aw. Kan nula ten an lo thian fai leh vek tawh mai helai kawng hnawk deuh mai kha lei vung leh hnim hnawk vel kha maw an lo ti fai leh vek tawh a ni aw aw Mare mi te pawh he lamah siama te awmte te muani te refreshment lampang an lo buaipui a. Hei a nuam khawp mai a hmun a hi hei a awih chhe lo a zawl dur a ni lem lo bawk a nu ho in nuam an ti khawp mai aw aw thak thing te an lo lai ni hi e khai a tha dawn em ni pi siam i ho in uar em i te. Aw thak thing an lo lai ni hi he ti lam hi he ti lam hi tute nge nih ve aw kan la tha zel dawn kan la tha zel e pu Dennis te pawh an lo ti ti leh ta zuah zuah e. Aw hei kan hruaitu te leh kan bialtu mla te an lo ding khawm a hei kan bialtu mla pawhin kan thlan mual thar turin min veipui khawm mai a a kawng siamna leh a buaipuina tur kawngah sum tam tak aw ani zarah hei thlan mual thar tha deuh mai changtlung takin kan nei thei dawn niin a lang a. Tunah khan an hmang tan ta der mai a, a lawmawm khawp mai. Vengpa mla kan nei a, thla ti muang thin e. Eh, hei kan aw kan hruaitu ten an duh zawng an thlen mawlh mawlh mai. Um, pangchang takin an thlen mawlh mawlh teh u. Vengpa a ni bawk a, um, han thlen phawt ila thei lo leh thei loh. Um. Hian kan la kual zel anga kan la kual zel anga. Ah. Aw thla la turin an kal dawn. He lamah hian thlan an la lai mek bawk a. Hei leh sa finishing umm thlan hnih hi kan laih laih sain kan dah a thlan khat chuan kan hmang tawh a tichuan vawiin hian thlan phur khat kan laih belh leh dawn a nih chu. He pum hmangaih a ani. Eh sport and culture ah hianin chairman a ni a umm tichuan ih vawiin enge hna tan dan te i ha tawh em ha lem lo ve hei hna chang remchang turin. Chapchar kut kan hma lawk a lo awm dawn a hemi tana kan lam zirna tur chair kanna tur mau te kan sat nghal ni hi. Aw e helai mau hi maw? Aw nia. Aw a tha lutuk tikhan remchang an la. E Chapchar kut ah e kan lam ve dawn a kan branch chumi tur chuan inbuatsaih chho tan dawn tihna a ni maw? Buatsaih dawn tan a aw tun kar tawp lamah hian a zir te pawh kan zir tan ang tiin committee chuan kan rel tawh a ni. Aw e a lo awm hle mai tichuan enge vawiin hianin sport and culture lampang atangin hnatlangin kan thawk chhuak tha em? Hei keimahni kan committee member bik a hi inchhiarna mumal tak hi kan nei lo va. Hmuh chu ka bun deuh nual mai a, aw kan kal tha thawkhat niin ka hria. Aw eh khare sub committee kan han ni a, mahni sub committee zawn ringawt atang kan la nge ban hmalakna kha kan ngai pawimawh em tih kha kan hre chak deuh hlek a maw khalai kha Ban hmalakna nang aw ngai chairman pawimawh a. ni bawk a khalai kha. Eh helai a mau in lo sat remchang bawk nen nangmah kan hmu remchang bawk che a kan zawt chak deuh hlek che a ni a lawmawm lutuk e. Hnathawh kar la hun awm chuin mau kan sat lawk a ni e. Tunah hian eitur nghak lawk kan ni chu mi chhung lawk chuanin mau an lo sat leh bawk a thahnem ngaih a na hle mai a lawmawm lutuk e. Helai hian Pu George Malsawmtluanga kan hmu remchang hlauh mai a ani hi media eng decoration tiraw sub committee chairman aw program te bulah a tel bawk a he hetiang khawhar in kan tih te leh eng daih daih emaw khatiang hun pawimawh kan hman nikhua kan program vel rawn buatsaih thin tute khan nia chumi chairman chumi program committee chairman chu a ni aw enge i hah tawh em vawiin vawiin enge media lampangin in cover thei dawn em. Nia ka thei ang tawk chu khan an ko cover a hei a bik takin i chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a kan ruahman ang te khan kan han kal thei lo va eng emaw vawiin hi kan hriat theuh angin Republic Day a nia chulai te chuanin program dang te nei kan an lo awm nual avang khanin duangin a bul atangin kan cover thei lo va i zarah hei tun hi kan thleng thei a kan lawm khawp mai i chungah pawh. Tichuanin ni chinah Pu Hmangaih ka zawt tawh a, nangmahni sub committee atang hian hnatlang hi in chhuak thai ang? Keimahni aw committee atang hianin aw a chan ve dawt kan kalin ka hria mi member keimahni sub committee 16 kan nia sawm tha vel vel zawn chu kan kal a ni. Hei hi a pawimawh riau a, mahni sub committee hmalakna ngai pawimawh viau si a branch hmalakna ngai pawimawh vak lo khan a awm ve thei bawk ta, nangni chairman in i rawn hmai rawn hruai thei tur hrim a, a lawmawm e, midang pawh an tlang nual bawk a, tichuanin ih eng in hmalak dan tlangpui lai vel kha in hmalak chho zel dan tur vel kha. Tihianin kumin chhunga Tlangnuam tan chuan enge hmalakna hrang hi cover zel kan tum a, chu chu nakinah a la hlut kan ring a, chutiang chuan a theih ang angah hmalak chhoh zel kan tum a ni. Tun kum hi kum bul kan la tan deuh a, hmalakna tur kum ve hi sawi fak a la har deuh a, kum chan ve vel an thleng chho chuanin kan hmalak tur chu chiang zawkin a hriat chho tur ka ring. Chuan in enge in hma deuh hlek ho eng enge youtube fb tih vel khi em ni kha facebook kha vel kha. Aw kha ah pawh khanin ah la tur kha kan in branch ina instagram page te youtube leh kan neih ah khan kan dah deuh vek bawk ang tuna vawinia kan thlalak bik hi chu nimin ah kha kan englo pawh kha Miti kan neih kan thu hmasa ber pawh kha hmuh theihin a awm dawn a ni bawk. Awle awle eh a tha dawn hle mai branch tan eh in tangkai dawn document pawimawh kha in thawk dawn tak meuh a nangni chu ih theih tawp in hma in lak chho zel kan beisei kan duhsak bawk cheu a ni aw. Eh kan lawm lutuk e. Awle Pu Joseph chungah kan lawm e. An lo englo dawn a mahni tiffin theuh kha an keng ang a. Tiffin keng lo kan awm a nih pawn inthlahrunna tur a awm lo a ni tih kha i lo hre tlang ila a tha ang e. Kawng siam lampang kha an rawn haw phei kim tawh ang aw. Phei kim lo mai thei. Vawiina kan chawhmeh tur alu leh bawngsa alu leh bawngsa a ni a hei puilke puilke te an lo fatu a he tui dawn ve arpui an chhum bawk a dal hang kan siam dawn emaw ni ka ti siam a siam thei lo ni maw a pawi lo e vawiina ka dawm hmasa ber eng hi eng hi eng hi ni leh lo dingpui a ni hi ka dawm hmasa ber. Aw e saw chhawn an tawn tir e pasal tha chhawn tawn ni loin pangpar pangngai aw nula mai eng te pawh an vir zak zak mai a a nuam hle mai. Chawn dawh mek a ni. Chaw dawh hi an la intlar put mai a umm ka phone hi a paw rum mai. Panglu a te Fela te Bawng sa chu tui em Chaw dawh hmasa ber te khan ni hei nula dingpui te maw aw hei pi nupui te hei pi ruati hi vawiina uaime hnatlang zinga upa ber a ni aw a tlawm ngai fal kan ti dawn mi chhuan awm khawp mai hei puar deuh nei tur aw in chaw chaw te in kham dawn em chawhmeh te pawh khan lak belh leh ula. Hna an thawk tawh lo a hei an reh thap mai ei an hmu a aw naupang fel sawi ang an sawi ang deuh hlek in an kuang kuah lo chauh a ni ei teuh ru aw. Cham te te hit hit teuh mai tur aw ti hian pu sawm te a te kan tih ve ngai tawh ta a um um ki lampang lalnuni ho in tah hian an lo bawk ve a eng tak ei ang maw chawhmeh a a special in pai em. Pai vek uai uai te pawh e an lo intui tuah nasa uai em hian enjoy tha tlat an ni hi hniam deuh hlek atanga lak loh chuanin an lang tha duh dawn lo tlat an zah hi a zum lutuk a. Rin ai tak chuan an chaw lak pawh tha e hei an vulh tlak dawn e vawk te chu ni se chuanin man chi tak an ni dawn ni mitthi lumen tur ang mai uai uai hian ti zel tawh a mitthi lumen nah hian maw an zawng chhang tawh a an inti rem hria aw tlangval Joel-a pawh bei. Vum tha ve tho e hei. Kham ve thung in ei kham tawh em? E. Bi zeta ei kham tawh em nia. Moste chu beng ngawt ang reng ve kun ngal mai a. Khi vel i hai em? I hai em? Ha lem lo maw. Heti tha taka UMA in hman chuan UMA duty pawn hahdam ang. Te ti daih let a. Hei vanga UMA hruaitu te an lo hahdam dawn nih chuan lo mu hahdam rawh se. Kohhran tawngtai subject te pawh a tlem sat dawn nih hi ka ti ka tawh. He lampang hi chuan chuan ei tawh em? Chhana chuan ei tawh em? E aw an ni kan branch OB te leh hruaitu thenkhat te an nia an la a hnu dawl ah tan an tum a nih hmel e. E thlan lai pawn la chawl lo. Aw. A laklawh deuh hlek a. Aw. Aw chaw thenin chuan ei mek laiin an ni hian tlawm ngaiin tha lai tak kha aw tlawm ngai a thlan lai mi thian te chaw ei lai pawha lai ngat ngat thin te khan ni didika mi vanapa section vanapa section leader in ei. A kaihza veng a kaihza veng ran mai bawk a maw? Laldingpuian tlawm a la deuh tlat mai section ang zawnga han lak takah chuan ale chawt ei ve tawh dawn emaw kan tih laiin luh leh lawk angai cameraman ka awm hnaih laiin Zartea umm. Thenin an la ei mek bawk a hming lua hei chhimhlei tlang kan editor a ni mek bawk a eng chhimhlei tlang committee lampang atang hian an thawk tha in i hria em chhuak tha maw a lawmawm e hei hi nichina hei pu hma te pawh kan lo zawt tawh a. Sub committee anga kan hmalakna ringawt hi nge kan ngaih pawimawh branch hmalakna han tih te helai kha branch hi branch ti chak tura din vek kha kan nih si avang khan branch hmalakna pawh kan ngaih pawimawh tlan a kha a hlu thin a a hran pai kawm chaw ei lai ni bawk si a hei pu cross a hi eh enge kha education education lampang sub committee chairman a ni bawk a in committee atangin thawk chhuak in tha em aw branch ani chu sub committee ah khan ani an tel chiah lo adviser an nihna zawnah khanin tian min rawn tawiawm kha a ni deuh ber zawk a maw pawling tek te ka tun hma kan branch hruaitu lo ni thin umm umm. Aw sawm an ni lo chuan committee ah pawh ding ve zut tur khan ni chiah lo aw kan ei kan ei siam lam an hneh sawh khawp mai puel ke te ua ua em em ak pa an ni. Ua em em ak pa ni mai phu a chet ni khua che zat zat thin an ni hei tlangval siam a te pawh maw a hnun dal hmak hmak thei zel mai ni refreshment lampang an che tha e Phuva lai chairman em ni kha i nih. A then in chawn lei mek a a then an ei kham tawh a tlangval muan te ten chawi kham chawi kham zir an zuk vang vang lai nen a then an la dawh belh bawk a a khuang rual lo an rual khai tak tak thei lo a ni. Kutini se ei puar em? Ei puar khawp mai an thawk thei tawh lovang. Ta chhuak nghal mai. Chuan ei ve em? Aw tiffin lo pai lo te kha kan lawm thei a. Aw he lampang pawh an puar ni tur a ngai ang. Siam tui maw? Ei tlak vak a nih pawh ka ring lo a ka ei duh lo a ka ti vel ila tiraw. He ti lamah hian Phuthang mawi ten an awmzia ram chin lo hre tawh chuanin he ti lampang hian pan nal nal mai a umm hei an in hei hmun zawl nuam deuh mai an vat phul phulah an thu dap mai a ni. A nuam a ni he lampang hi hei a nawmzia hria piang an lut thuk mai a ni khawvel ang deuh hlek a ni khawvel pawhin nawmzia hria chuan an chen thuk telh telh mai a tiraw in ei kham der elaw rinawm aw kan veh kan veh thla zel ang e Mary pawh Burma Burma sipai Burma sipai ang khawp mai. Eh nia hming lam lo ang Mary ti leh lo ang aw hei ngai vel hi nia han ti fai la phei chu e nuam dawn lutuk ringawt kha nia a uai a mi ang zo ten thlam te kan sa dawn em mawni helai ven thlam awm ta se la tih te nia rilru awm e helai thil bawlhhlawh tangkai lo deuh deuh te ka hmu thil tul lo thil mawi lo deuh mai helai hi fianrial emaw kan zuk tih hi a lo zuk fianrial tawh vak lo hei a mual hi tha em em mai ni tian amaherawhchu tunah hian a la hnim vek avang hianin a hnim leh tawh a a hmai kan sam fai vek tawh a a nuam a nuam em em mai ni tichuanin kan rawn hawi chho hret a hei khaw chhung kha a ni leh mai a Tlangnam West. An haw ru dawn em mawni? Ale. Chawi kham an la thu chawl ri a hei nuam an ti hlawm khawp mai daihlim ah thian ho an in bawk hrang fir fer mai a an hmuh nawm reuh a nia. Hei kawng te lah chu kan han nei tha phian mai bawk se nuam dawn lutuk mahse helai tak hi kawi hi tiraw ngapui. Thlang lam saw zau se. A kual na chu sa tiraw. Hei kawi tha zak zak khawp mai. Helai hi kan branch secretary Pu David Zonunmawia kan hmu hlauh mai a. Nge Pu David vawiin kan thlan tlang vel chu i hmuh dan nia. E lawm khawp mai hei mi zahnih sawmthum vel kan thawk chhuak a hna pawh kan thawk nasa i lawm khawp mai in tin ri kan chhuak deuh vek tluk ding ka hria. Hemi thlan mual han buatsaih vel a turah hian engtin nge eng nge sum kan hmuh dan vel te leh a ram kan neih chhoh vel dan te hi. A ram hi Local Council atanga kan hmu nia chuan a enkawl leh a cheibawl hi uaime pawisa atanga ti nia tunah hian nuaih 35 chuang kan seng tawh a ni. Midang mla leh tih vel atang te kan hmu em? Mla atang hian kan hmu tawh a, la hmuh leh zel pawh kan inring a ni. Mla helai veng chhung veng pa kan nei a, a lo awm khawp mai. Leh Singa tunah hian a kal mek a, a kawng siam tur hi chu bakah a insang tur te pawh a contract angin min la pek turin hma la mek a ni. Helai kan Thlanmual ram hi khaw a awm dan vel hi enge a location a hi i sawi fiah thiam ang em? A Tlangnuam ram a nia chhak lam kawng khi Harbawk kawng atanga chhuk thlak a field atanga chhuk thlakin a peng a awm a, kawng chhak lam zawng hi Tlangnuam Waste a nia, kawng thlang lam zawng hi Tlangnuam a nia, hei tlai hi Mauhak kan tih thin a nia, mahse tunah chuan hei plantation ah forest in nia chumi zawh hei uai local council ten Tlangnuam Thlanmual tan an buatsaih kha a ni a, tunah hian hma khan a la a ni e. Umm ani chuan helai a hmun te a zuk fan ve ta deuh hlek si engtin nge niang helai hi buaithlak ang em le? A, kan la van nei a, Aizawl ah hian mahni venga thlanmual nei hi an tam tawh lo a, la nei chhun kan nia, a kal a chuan buai lo tur i ngai la tha awm e. Umm a, vawiinah enge kan beisei ang kan thawk thei in i hria em? E, kan beisei ai tam kan thawk in ka hria. Chuti zawk maw? Ka lawm khawp mai aw. E le, a lawm awm e, ran hruai duh te. Min ti lawm awm e. Nula PC Zothan par in khaina lai mek e. E kan nula te in luh chhawk dawn e than lai ve hrim hrim nin duh e. Limi ani khu khu. Sport and Culture Sub Committee Chairman Pu Lalhmangaih fanu a ni e khai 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 bawng tut hlawh lek a hmuhnawm tham hle mai. Aw nula Mahlui aw a zuang lut dawt ta. Aw e e khai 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 a dik lutuk tlat a ngul a khauh tha bawk a a ri dup dup mai lawm le e um Aw suah dur in a rawn lawk chhuak ta a rawn lawk chhuak ta lawih mai aw Nula Cindy i a lut ve leh thung a khu chu a vai dik tlat a dik khawp mai e zei khawp mai a zai thiam na na chu a. Nè bawng duhthawh mai duh tawk lo chhuah dur a ban ve leh nghal. Tlangval fak mawi pawh nula thlan an lai chu thleng thla vat mai lo awm tlangval. Fak mawi a fak mawi a eirawng bawl na lama tawm char char kha nula ho in thlan an lai chiah mai chu ko tlang ah lo vir leh zuk zuk tawh mai. Umm mipa in an tan leh ta e chaw ei kham chawhnu hna an tan leh dawn a hei a nuam suau suau hle mai a hetiang hi tih fo chi a ni veng khatah hian inhre lo te pawh kan awm thei a. Inhriat loh theih deuh mai hi a lo ni tawh a, tun ang khawvelah chuan hetia hna kan han thawk tlang suau suau mai te hi inpawhna tha thlentu a lo ni zel a ni. Aw hei sport and culture lampang an buai char char a sport and culture zinga mi a ni ve chiah lung ka hria hei Chawngbawla section assistant leader a ni a tlangval a hut a. Chemte a nei tha bawk a vel zat zat mai a thel zat zat mai aw e hetiang mau kawiah pawn kan thiam chuanin mau ngil tha an tih hunah phei chuan an hneh ngawt ang a vawk mut thei hram alawm tawh kha. Chawikham thingpui. Kum zak ini i hming lawk lalawm awm a tunge i nu leh pa te kha thana khawi mi e e e chhana chhana fapa mawi ni vawiin hian hnatlang zingah naupang ber em aw ka ti a chu chu nia kan zawh chian mai mai na chhan che kan sawi chian kin a chhan che maw i fel lutuk e tel zel rawh aw bawlhhlawh hnawm hnawk vel hal fai na turin hei khu eitur siam a buai char char thin pu LK a kha bul a lo tan leh ta khupa khu chu aw mo atan ka awt a ni a fel lutuk hi aw tlang nuam rinawm a ama siam chawp ngawt a ni aw hei hi hei ala smooth lo a aw i tul thir ama maw ni tul thir sa Cindy ka han zai tir a hei tum anga aw hawi rawn lang ve se la tlangval chhan a a ni. Tlangval al dingpuia a ni hei hi Chhimhlei tlanga joint editor ni lai a nia a khai hei a ngul a la khawng tha khawp mai tlangval virgin tih takah. Thlan laih nia thlan laih hian a sir ve ve hian hmun hnih hi hmun hnih hi hmun hnih hian an chek pawp ila lai chu bal tho tho ta a sawt bik ta chhun chhun kha ngai lo bawk ta. Thlan laih te pawh hi tichuan ka bulah hian U Sanga kan zinga upa ber tak tak a ni an ni hi ECM a ni thung a hei Pu Sanga a nia sangkhat zakua sawmnga leh paruk kuma nia kha i pian kha kan zingah hian a upa ber tawh a amaherawhchu member zingah khan Pi Vanlalruati kha upa ber ang a ni a. Amaherawh chu ECM chhungah hianin hei senior tak tak kan la nei a he Pu Sanga hi tunah hian hmahruaitu ah a la tang zat zat thei zel a patlawm ngai tak mai a ni eng nge vawiin kan hna tlan dan chungchang ah. Tichuan eng nge nangmah i ha tawh em? Ha tuk lo e, hei naupang ten min duat a, han khur han cheh vel hi kan hna ni deuh E, helai thlan laihna lamah hian i bur deuh ber tihna em ni vawiin chu? Deuh ber mai. Um um e vawiin thlengin mi la ho thei zel a, a lawmawm khawp mai nang ni. Senior lam ina mi in uap na hi a hlu thin khawp mai a. Enge YMM member te zingah emaw han sawi duh deuh i nei em khalai kha? A YMA nge ni e hmun thenkhat khatah chuan YMA ho tih tawngkam hi lo ri thin a heng pawia YMA vek kan ni a mah chu pawl a lo awm chuan hruaitu awm lo thei lo hma la tu awm lo thei lo a nih vangin ui an buai a YMA member a ni tih chin kha chu YMA vek kan ni a. Ale a lawm awm e microphone kan hmang ta lo ta lo ngawt mai a tawng a fiah tho tur a ngai ta ila a tha awm e umm i chungah pu sanga chungah kan lawm em em a ni tah hian chawi nei law. Tlai room hi tlanai lo zu hmang tawh lo vuan ang hi. Hei Pu Alfred a nia ani hi ruihhlo do sub committee ah eng nge ni kha kum ei kum puan tawh a ni tawh zawk tak e kum hlui kan la hnaih lutuk a kum hlui nen hriat pawh a awl riau mai a eng nge ni secretary kum puan secretary eng nge in sub committee atangin in thawk chhuak tha em. Aw mi pangngai chin in kal vek em ni he ti lamah hian Pu Vilan Muanpuia kan hmu a ani hi Tlangnuam branch ah hian kumpuan committee chairman a ni a tichuan central yma lamah pawh hian kumpuan lamah a awm mek bawk a. Tichuanin vawiinah hei thlanmual tihfai hnatlang ah kan han in tawng fuh hlauh mai a, enge hnatlang a hmuh dan chungchang te han zawt hmasa phawt ila. Aw hmasain ih nia hei vawiin hnatlang chhuak hi kan tha hle mai a ih chuvang chuanin in tin atanga thawk chhuak tura member pakhat kan tih angin kan thawk chhuak tha a a lawm hle a lawmawm hle a ni keimah chuanin tha ka ti hle a ni. A nangmahni sub committee khami committee bik atang khanin in thawk chhuak tha em? Thawk chhuak tha e hei keini kumpuan lampangah phei chuan nizan lamah te eh A tlang ei leh insiam lamah pawh kan thawh hlawk hle. Aw. Tih kha kan sawi tel nghal bawk a ni. E e e lo inbuat hna tlak tura inbuatsaih naah khan tiraw aw le. Tichuan eng nge kumin ah hmalak in tum chhoh vel dan te? Hei hmalakna tur hi a tam hle mai a tun 2025 2027 in ka e chhung hemi Central YMA kumpuan hi ruihhlo do kumpuan lo nih naah hianin branch ina kan tih tur hi a tam reuh hle mai a step te te in kan rawn tih chhoh ka ring a. E hei a hmasa berah chuanin umm branch committee kal tlanga ih yma chhang din hi kan rawn tum hmasak ber a ni chuan chuta tang chuanin ih ruihhlo laka kan in ven theihna tur hianin heta tang kan tan hi a ngai ni awareness te aw a tih ang pang hawi zawk khan kan rawn kal phawt ang. Tichuan duty leh khami khawtlang himna tura hma han lak vel a kha chu a awm chho reng tho ang a tawrh awm chho reng tho ei hei hi he thil hi khaw lampang kha ka hre chak deuh hlek a hei tlangawm uaime hi kum tin hianin ṭhangkhat lian ai lian chung tawng chu kan hruaitu hmasa ten an lo tih hi kan han chhunzawm zel a kum tluana duty hi kan tih thin avang hianin kan veng hi a fel fai a kum tawp lamah te pawh hian a haw haw kum tawp lampangah te pawh hianin kan fel fai phah viau thin a ni chuvang chuan tunah hian kan veng pawh hi ih a fel fai tin sawi tlang tawp mai ila damdawi ti thar te pawh hi kan sawi tlang lo lo ta ila veng chhung hriat chian na tan hian a tha a. Pawimawh khawp mai. Damdawi chi thar hi kan hriat keimahni UML atanga kan zir chian lah hi chuanin pakhat chi thar kan nei. Veng chhungah. Veng chhungah. Eh. A bak chu. Chu chu. Chuti chu a nih chuan. Lo. ani leh nghal. Thil lawm thil lawm awm lo lampang chu tho mahse la Aizawl veng pakhata damdawi ti thar pakhat nei veng kan ni chu ih veng thenkhat te chhut chuan thihna ang ni ta se la Aw kan hriat suah loh chuan thil lawm awm tak a ni umm. Helama UMM atanga hetia kum tura kan ti a hetia kan chhinchhiahna hi chuan chuanin umm hei tun dinhmunah hi chuan kum puan hian nachina min zawhna pakhat kan chhang leh lawk ang a ih pakhat chiah kan sawi duh zawk chu veng chhung mipui te leh chhungkua te ih kan tan rual a ngai a he kan tan rualna rah hi tunah hianin kan thalai te ruihhlo la ih ruihhlo lo ti ve zawk te a ti mek te kan tih ang chi ang te pawh hianin ih chhungkua leh khawtlang kan tan rual a kohhran thleng kan tan rual hi chuan ih kan veng hi a thianghlim thei a ni tih kha ih kan sawi tel nghal bawk a ni e. Umm kha kha thu chah a ni nghal mai a pawm ang aw a lawmawm hle mai Pu Muanpuia. I chungah kan lawm e. Hei Pu Hming Than Zau a ani. Kan branch YMA ah hian executive committee member a la ni a. Ani pawh hi senior tawh a ni. Kum sangha chakua sawmnga leh pakua a piang a. He kum sawmsarih hnai tawh a ni. Pu Sanga kha zina kan sawi tak kha khu lai khu lo ding a ani kha kum sawmsarih na tur kum sawmsarih val a ni thung a an ni hian min la uap thei zel a uaime tlang nuam uaime chu kan van nei khawp mai hetah hun thil hlui deuh hlek han sawi chhuah chang te pawh awm thin a chungah chuan mi hmasa ten min la uap chang chang thei zel hi. Kan van nei a ni. Hei tlangval mah fel a a ni thung a a ni hi vawiin hi a ha em aw A ha lo kha nuam sam vak lo a ka che ha peih lo ni. Tlingtla rawngbawl na ang deuhin i rawn uai em e hnatlang zah zah tak chung siin peih leh peih loin rawn thawk chhuak a ni maw khang khang kha lehlamah chuanin aw infak infak awm ve tho. Hman tho si ngai pawi ngai pawimawh lem si lo a rawn kal lo ho kha an ngeiawm ta a an ngeiawm ti mai ang aw tikhan peih lo chung chung pawhin a rawn tia a rawn kal a tikhan kal kha a ni hnatlang a ni ve mai umm khatiang mi kha alawm khan duh thin uaime chuan peih lo chung pawh a va kal hram khuar inah te pawh mitthi inah te pawh. Kal hram, kal kan va ni mai. Va zai vak vak tur pawh a ni kher chuang lo. Kan peih reng chuang lo. Khatia sira kan lo va thut ve khan umm khawhar chhung mitthi chhung te kan hnem nghal lo ni mai thin a. Tin inpawhna atan. A engemaw chang chuan a bunna turah tak bung chak tak an nia. Chang chuan a bung chak lo zawng te pawh khan kan rawn hmasa ve a. Khatiang kha ni ve mai. Ni ve leh mai. Tute pawh hi kan ni vek ang chu. Le, ai man. Cho ro le, cho ro ai man. Nu ro, nu ro. A ha lu tu bang. An hnung atangin, an hnung atangin, an hnung atangin. An hnung atang khan. A mawngah khan zuk nam tawt mai tur. Uai, hmel tlang an nawm zia chu maw ti hian a hriat mai ni. A sel sel pawl te awm loh theih lo nia. A haw hma pawl te awm loh ka haw dawn chu vang chuan maw ka zu. Ro lua te veng kha kan ni tlat a tlang nuam. Kan la kan thaw lo ve lei rawn. Hei tlai lampang a ni lek lek tawh an chaw in anga an la awm char char. Hmeichhe tan chuan chawhnu lamah hian tih tur vak awm tawh lo a tak takin a an ni pawh hei an la awm thaw veng vel a nih hi. Lukhum hmathlawk an hmang tangkai vel a hei an hmel in khuh nan an hmang vel zaih zel a an in la zei vel a ni hi umm Lalnuni hi nakinah min awm bo san leh daih takin a hmel kan ti lang ching deuh nge aw umm umm a chhia a tha kan sawi lo a u ai kan thliar lo an tiang deuh khan maw hmel tha vek in ni e hetia tlawm ngai takin an rawn thawk chhuak hi in hmel that phah thin alawm heng lai hi kan. Thlanmual chung tur vel kha a ni a helai hi turning point leh parking vel a ni dawn a tichuanin sawlai in saw chaw te kan ei a kan chawlh velna leh eirawng bual vel nan an hman kha saw saw invuina hmun tur a ni a tichuan a kawng kha khilai kawng chho khi a ni mai a chuan hetah hian step hi a awm chho a. A chhak khi lai khi kawngpui kha a ni a helai kar hi thlan dah mai hi an la ti lo deuh nge mawni kan hruai tute hian helai kan cheibawl thiam chuan thlan hi a mawiin a nuam dawn khawp mai a heng lai te hi ehh thingkung chi em ni nge pangpar emaw te khatiang zawng khan hruaitu ten ruahmanna siamin ngaihtuahna te pawh an la rawn seng chho zel tur a ngai ta ila bung zar nalh tak tur te pawh kan la phun lo vang tih pawh sawi theih loh a eng eng emaw tak chu kan tih a ngai dawn a ni tah hian thlan lai la ri hak la ri hak hak hlawm bawk a hah an sawi lem lo a ni tichuanin tah hian kan chho chhin ang a kan thenawm mai hi Tlangnuam West Thlanmual a ni thung a kan va en zuai dawn a ni. Henglai vel hi an sam fai vek a a thing pangngai chin an zuah a nuam khawp mai hei hnuai an ti thelh vel dawn a ni. Awle helai hi Tlangnuam West Thlanmual chu a ni tawh a tichuanin helai kawr zai chin hi inrina tur a ni a hei zawng tah kung te awmna hi maw khu khu ri tur a ni dawn a helam mualah hian an ni hi an luah lut thla hmasa deuh hlek a thlan pawh hei nikum lamah an lo in vawi liam nual tawh a engemaw zat a lo awm tawh a ni. Kan fang phei chin ang. Pu PC Thanzuala hi phum hmasak ber a niam kha aw ka chiang ta lo va. Hman kut hang kung lian a tih te an ni a. Umm an ni pawh hi an la inphum tam vak bik lo a thlan hnih thlan li thlan ruk mi 30 vel 30 chuang deuh an invui liam ve tawh a nih hmel e ngaih hian maw hei pawh nuam dawn khawp mai a nawm mahni chu thlan mual te anian tawngkam mawi lo ah min lo ngaihsak lo ula nuam han tih kha a hmun hma rem a hei a awi chhe chuang lo a heng te pawh chutih laiin a awi chhe lo chung pawh hianin hei len an siam zui leh ta nghal a a hau tak ang reng zek dawn a nih hi mahse chet vel a ti nuam dawn hle thung a nakinah nakin zel atan thlan laih sa hi pahnih hi an nei a nih hmel an thlan laih hi e thlan pawn lai mawi khawp mai hei khu khu umm an han tifai leng a maw hman dawn tak tak ah. A chhuk thlakna tur step pawh khi ruahman sa vekin ti hian a kal a tikhan len fel tak neih tir an tum a ni. Awle hei kan chhiatni sub committee chairman leh branch president an lo thu dun hlauh mai a secretary nen eng emawni sawi tir lawk ang an ti ti laklawh lai tak mai hian enge Pupuia vawiin hna tlang vel chungchangah sawi duh i nei em? Hei nia thawk chhuak kan tha khawp mai tlang lam branch uaime te a lawmawm khawp mai hei tunah hian thlan pa thum kan han lai zo dawn a ni vawiinah hian thlan khur thum a sam fai te nen a kawng te nen sawtah kawng a hlir atangin kan sam fai a hmun te nen fai tha takin kan han sam fai kan thawk chhuak tha a a lawmawm hle a ni ani leh tunah hian enge kuang lampang siam sa te kan nei em kuang hi pali siam sa kan nei a siam zawh sa pakhat hi chu sipisial A hmai hawn ruang chhuak vel te kawng laka min an lo en duh tak hi tiin a sial deuh hlekin a hmai chin lang thleng hian an siam a chu chu pakhat kan nei bawk a ni. Awle awle ani chuan ani leh thlan mual thar kan han kuai thla ta helai chungchangah hianin nangma sawi chi nge niang president sawi chi niang aw thlan mual hlui lampang han hman leh zelna tur Enge hman theih na dan vel te pawh kha han sawi fiah deuh law law la tiraw. President lam sawi chi nia a. Aw ani tawn ve ve tho a chhiat ni. Chhiatni chairman ni nihna zawn ah i sawi kha a awm ve tho a president sawi pawh a awm tho a enge kan president zawk em ni ang he Pu Zorammawia a nia kan a hming hi kan sawi sak ang e Zorammawia tih a sawi hi a awl deuh a niang an sawi sak thin a a lawm lo chuang lo a ani chu pawm zam thei viau a a Zorammawia zawk a ni tih kha kan sawi hmasa leh te te ang e khawlai kha Pu Zoram enge kan Thanmual hlui lampang kha min han sawi fiah sak teh. Thanmual hlui hi hman a la thei a amaherawhchu A hman dan turah hianin inphum tuahna atan bak hman thei ni lo. Chutah pawh chuanin nufa, pafa, unau khatiang bak loah kha chuan inphum thuah kan phal dawn lo va. Tin, inphum thuah pawh khan vawikhat phum thuah tawh a nih kha chuanin kan remti chiah tawh lo a ni. Mi pahnih bak phum awi loh tihna a nih chu pathumna tur kha theih tawh loh. Aw theih tawh loh. A chiang e. Chulai chu enge chuan vawiin kan hnatlang chungchangah sawi duh te nei em? Hei vawiin kan A lawmawm khawp mai kan veng hi kan la tang rual kohhran a NGO hrang hrang te a council te kan mla thlengin kan lang thla deuh vek a vawiinah hian a kohhran hruaitu lampang pawh kan hmu vek a. Aw kan GSA hruaitu te. Aw GSA zawng zawng te a council maw tin enge MUP MCP lampang pawh kan la kim kan tang rual lutuk tlat a lawmawm lutuk. He thlanmual hmang hian inpawhna tha tak kan neih chho zel pawh a beisei tai la tiraw. Hei thlanmual nuam deuh mai kan nei chho dawn a. Thil phur awm lo thil phur awm tak chu tia an sawi chi chu ni chuang lo nain tawngkam hi fimkhur a ngai ang reng thlanmual lamah hian ka tawng sual palh te a hlauhawm ang reng bawk sia. Kum za pathum miin hma min an hruai sak a upa Upa saka an tih ang deuh zawngin ka sawi mai dawn em niang sawi chi pawh a ni chiah chuang lo chu pawh chu maw ha tawngkam kha fimkhur a ngai tlat mai thin a ni. Army veteran aw ngat hei mai kum za pathum mi. Tlang nuam hi veng hrisel tak kan ni tih lanna ve pakhat chu khi a thlan mual hluiah Buthan Seia khatiang kum za pathum bawk khan ni kum hmasa lawkah khanin kan invui liam tawh bawk a chuan hmanni lawk hei kan bula hi Pu Zam Pu Zamthang em Guite Kan in phum bawk a chutiang hetiang hian hma kan hruai chho a engtin nge kumin hi kan kal chhoh dawn kan hrethiam lo a Pathian zarah inphum invui liam hi ngai vak lo se kan duh khawp mai kan hruaitute kan kawm thei a kan lawm khawp mai hei phone call te an dawng leh rih bawk a kan duh tawk rih mai ang thlan an la lai laih laih bawk a tlangval ho in saw la bawr tiu tiu mai ni an hmuhnawm khawp mai. Tlai dar li a hnai lek lek tawh a hei hnatlang kan la bang lo deuh hlek a tah khuan thlan an la lai a vawiin chu a nuam hle mai sawi tawh angin veng chhung mipui te kan thawk chhuak tha a lawm khawp mai a chu mai ni lovin ahh veng chhunga kohhran hrang hrang te pawhin mi an support tha a yma hnatlang te tichuan N G O kan N G O pui G S A te M H E P te M U P te pawh a niang chu president in a sawi tak ang khan umm mi an thlawp tha em em a a nuam a hei hi. Thil hlu tak a ni. Thawhhona tha kan neih hi veng tan a hlu em em a, chumi ni tur chuan inpawhna kan nei ngai a, mimal a inpawhna te pawh a ngai zel a, chu chu chumi ni tur chuan kan in kan chet ho tam hi a ngai a, a pawimawh a, chungte vang chuan hetia chet hona remchang branch yma in a buatsaih hi a tha khawp mai. Ban an rawt a zo lo lo dawn e an tia hruaitu ten ban an rawt tawh chung pawhin tlangval Laldingpuia te an tlawm ngai tlat mai a hei thenin bungrua te lo dah fel zel bawk a tichuan in seng hawi zel tawh a bang tep tawh e. Ka hnathawk lai lang ve dawn lo ni fel a, ka hnathawk lai lang ve dawn lo ni thin a, keimah hnathawk lai mawle aw kan tin thei da e. Kuhvala nei kuhvala nei ngah deuh awm kha chuanin insawisel lo ni sela a tha awm e. Aw President kuhva President kuhva duh a au tawp mai a mang an thlak hle mai e hei a hmu e a au hlawhtling e. Haw turin kan intin tuah ta sung sung mai. Tunah hian kan haw tawh dawn a ni. Haw tura kan intin tuah lai hei tui a rawn thleng a tui a rawn thleng a tui hi an dah lut leh lawk dawn a ni tui zem ah. Awle kan tlangval kan video tih chhuah theih chu mai se la thlang a rawn thawk chhuak te zawng zawng chuan.